sponsor pastor velem chuan kan ngai tua na bo kha ti zong khan om tur ni te ka ngai tua tak tak chuan purem pui cancer last stage mo congrats kalom pui lu tuk chei theng to mai big do lo ron ti tur ang te kan ka ngai tua na chuan om ani chu mo a chan chu a tak tak a chuan khilam khovel hi kan chan vo tur ani ti helama tang hian mi sing ina zuk mu chian tak tak chuan mi kan hong do na ni chuan kalom puilu tuk che in chi bayang vati na chi khani dewa amaro che helam khovela en lalpan min da chu kan ril ru ani awangin kha kha chu mi sing chuan tak tak chuan kan ti thei haulo amaro chu ani na tak taka chuan khilama mi kan chan vo khero pui jok don chu mi na min del lai chuan chu ti tak chuan ka thian te po hian congratulations ron ti tur ang te hian ka ngai tua na hian awma ka thian tha de pe chu min lom pui ro hei ka hong na ya te ka ti nge nge